A movie chan tira chuan Arthur Spiderwick a chuan a study room a man mole lo thon mel tak hian thil nung mak tak tak chan chin a ziana lekha te chu lekhabu angin alo thui khoma sil a chut nan rol chuan pon lama changin engemaw hian a ron room thai hum mai he thil a thlena changa kumsom riat aliam le meu chuan Grace chungkwa Helene le afa te pathum phir u nau Jared le Simon ate an Uber Mallory te chu New York khopui changin Spiderwick estate a chuan an ronin suan lut ve roya a chan po Helen le apasal chu anin chen wang ni in an ta New York ka khosak chu a hautak ema Arthur Spiderwick a hi Helen nu putea ani nge Simon le Mallory te chu an phun noilem lo lain Jared a ero anu laka chuan lung oi lovin atum deuh bam renga Mallory chuan a khosak tan chu alo khak ve bok in chung an lu nuwa tukver tlanga chi lawin phul khat vek an han hmuh te chuan angai na an shelo hle phir u nau te chuan an pu Arthur khwang cher bodan le a fanolu sindai ngei po he ina hian rei tak a chen nuwa mi adana a omzui tak dan chanchin te chu soidun molmolin Jared a phei chuan chu ina chen reng chu atum lo bur khoizu le tomato sauce te la chu alawin chhop cheu maya an tlusindai chuan angai na hle niang an tiringot chuta Mallory chuan khoya nge ka medali thuruk ti in Jared a chu aron chhuwa chhal Jared ala chuan kala reng lo alo tia anin hnial zui le ta chiam mai anu la in chabi alo ti bo ve bok chuta Jared apa chuan aron kola Jared a chu lo phur hle in atuk lama apa chuan aron shwai le mai alo in be se ani masia pa chuan karon kal le theidon lo kanin hmuh ve le soipui tur che kanei aron ti Jared a chu nual ngal roin anu hne na engthil ngei lo soi man pekati in a tong zuya alung oi lo kher mai ama chawa a omlai tak chuan thom ri rek sha in bang chu a hol ko pop mai a thin rim wanga nga in anu chuan aron khak zui chumi hnuwa a unau te chuan thom chu ron she vele in Mallory chuan bang chu a handeng te ta ron chim hukin a ong ta hwau mai le in chunga in khai chhouna ni om tak ania anu cha bi bole Mallory medal po kha alo om reng chuni in Mallory la chuan Jared a thil tia apu ta thawa nangmani ti fai le vekang ti in Simon anen chuan an kalsan mak Jared a chuan a ti fai nuwa enge om te reng ti in a in khai chho zuya Arthur Spiderwick a study room hlui ni om taka chuan a han thleng ta ni a cha bi char mang chuan thingrem pakhat chu a han hong china warning lekha inziak thlap lekha bu chu a hmuhlol mai chuta le dokana chuan Jared Grace helai mun hi chhuat san ro ti inziak chu awa mule mu thei si lo thil engemaw hian aron panti a hriat vele a in khai thlathuai thuaya a unau pa hne na engki ma shil ve ngal ani la chuan thehlei aniang mudai ro alo ti san vel mai Jared a chuan warning po chu poisa lovin silin chutna chu a pot phoya chu vele thil nung room mak tak ri a she zui footlocker chunga lutin flashlight nen a chair ta thawa Arthur Spiderwick a guidebook lo ni in anun puma a thil lo boy puiber fairies chi shang moi le ngil nei tak chiana a siam tak chanchin te mai baka ogre nun rong tak Margaret le a thui shwai te ho chanchin thlengin alowin ziaka potion le Lasi te Lalram soi dang lam vek thei thuruk tam tak a in ziak bokani chuta che thom ring tak an she zui Mallory lek lo ni in asam chu khum tlanga chon be sak alo ni ya Jared a thil tia bok lo pu le in a thin rim khop mai a ti ni lo thu a soi mol po chuan an oi tlat box si lo Simon a ero chuan ruma a om rengalom ti in a thlawanga lo ho ve atuk lama Mallory chuan anwam ti ngun nam vei chu Simon anen an practice dona Jared a chuan Simon hne na lekha bua inziak thumal a hriat thiam lo te chu alo zot boy ve sek bok Jared a chuan kan ina hian brownie chenga hein hi chhuat san turin min duni atia atombuk anti chiat sakwanga thinrim ani thu thlengin a unau te hne na chuan a shilfia mola mase an oi thei tlat box si lo chuta hmuh thei si lo force engemaw hian aron panti a hria a rin bial chunga a pen lu vele dardan na barrier hmuh thei si lo chu aron in deng dot mai Jared a chuan brownie tan puk thar a siam saka
lekhabua a inze angzelin chang le khoizu ada tel sakbok aron lan hun anga nalama lo muthil sanin thom shia a aron harle meu chuan chang le khoizu kha alo om to mi alo chuta hobgoblin te chi brownie anti chu awa muta Jared a hmuh rualin apil bo thuaya khoizu le chang hangin anin kau chuak le theisham a hming chu timble tak lo ni in alo chi em maya masi le khabu honani ti a hriat vele a thin rim lutuk chu bogarta changzuin a ang ta buan buana masterin veng him turin menti sin engwangin ngei lo lak chhuak hanglang mol le lutuk mai ti in a in shau sanna sa le Jared a chuan khoizu hmangin a beng dai le theisham timble tak a chuan a pu thu bek angin le khabu chu ven him a ngai thua soya ogre telaka a him theinan rinbial chunga a omtla tangai thu a shilbok chuta yard lama chuan a zo te zontum Simon chu hmuh Theihloh engemaw hian a ron pot thlu thruai mai timble taka lungpek hmangin Jared a chuan a han en chianga goblin rualan ni ti a hmu theita timble takan a phallo chungchung le khabu chu a tlan chhuah pui thuaya ram hnoi lama an polu tak Simon chu awa zui ta ni reivak lawa van nei thlak takin lungbial mang chuan goblin rual ho omna chu awa muwa Simon chu bom chhunga an lo tan tir chuta an mitang ve tho Hawkswill anen anin tong zui ogre Margaret a chuan a chung te zongzong a lo tha sak vek ani ome Jared a chuan a pui thei bai sein a chua zelen te ya chuta Hawkswill a chuan a mita tak chila ron chha khum thlor atan mit warna lo ni in Jared a chuan lungtel lo pon engki ma hmu thei ta ni chuta le hnoi atang chuan putar mel rap om zet hi a ron tho chuak ta chua Simon a hna chuan thatak hian Arthur Spiderwick field guide le khabu chu peturin atia Hawkswill ala chuan le khabu nai ve chuan min that vek don ti in alo hlau thong ve ema sawathok chu eitumin akal son dei le ngal noilama goblin te chuan Simon a chu an lo dap chiama anu le pa te ne na an thalak ti lo chu engma hmu an nei box si lo Simon a hlau thong lu tuk chuan le khabu chu alak sak tur thu a shil taringota putar chuan le khabu chu iron zon hmu lo ve chuan midang ka ron tir don ania ti in a vote te ya a chua zalen le tarini chunglama Jared a chuan putar chu ogara a in ti changlai a zuk hmuwa arap tak zet konglaka a unau pa chu lo ti dingin Simon ala chuan le khabu chu buain ogre hna pek mai atuma Jared a chuan a lo phal bik si lo anin buan lama an le khabuken lai chu goblin te chuan an ron hmu fu ta phiru nau te chu an ta chiama Simon a ke chu an ham ka khlok mai Jared a chuan rinbial chunga a potlu thuaya Mallory la chuan engma sheve heklo rinbial pona a ombok sia goblin te chuan an ron ham ta hlok mai angun nam nen a lo bei zui Jared lung a ron the phei mang chuan a hmu ve thei ta chawa rinbial chunga a tlan lu hnuwa Simon a ke hliam chu rang takin an buai pui ngal Jared a chuan a hna le khabu an du wanga ni thu a shil ta veka in chung lama changa an zuk thlir chuan rinbial pona an lo hual khat vek to Mallory chuan ngange khoilo tur I lo lak chhuate reng nangma wang vek ti in anau chu a hauzui chiama le khabu chu pek mai adu chu vele temple tek chuan a teu lo mai ti in a ron zuang chhuaka ani hi chu hmuh thei ani wangin Mallory chuan a lo rap na samai temple taka thin rim ang hlok chu khoizu mang bukin an beng dai le theisham le khabu a thuruk inziak te chu Margaret a chuan a hriat vai chuan thilti theina neibel sawin magical khovel chu a thunun vek dona tu ma tha she anei don heklo Jared te unau chuan le khabu chu goblin te hmu lai nge in hal mai an tumta a ma se akang che thei hau lo mai goblin te chu kalson an tum si lawa chutia rin bial chunga tom reng chu thil thei ani lo wangin mi adana an ant losin dai chuan engemaw tak a hriat ngei ringin apui na wangen mai chu thaberin an hria a temple taka chuan kho chung lu theina Daniel thu ruk an nei thu alo shil ve bok ma se le khabu ero chu ken chua a phal lo bur Simon a chuan goblin ho alo chei boy hlanin
Jared le Mallory te chu tunnel lampanin an tlan chuaka goblin hawin an ron nan chin ma chia chein an lut thlamhan hlawa Simon an mep ako Hmuh khan kong chin chu an she thei meya ma se goblin te chuan an thui hruai troll lian zet chu an ron tir tamai man hmo bak lengin an tlan chia a in lamala Simon ale timble takate chuan lekhabu chu Jeretan akeng de ani ti an lo she chuak ve chia troll sakol rap zet chuan Jereta chu aron man thut thir tiang hmangin amita tak alo chun saka atal boy hlanin sewer pona an tlan chhuat nuwa aron zui le tur chu motorin aron suchor troll chuan aron zui thei talo chutia an tei vel chu an nu Heleni chuan alo Hmuchhuak le ngal engemaw chen hnuwa pilusindai omna chu an va thleng ta a an pi hne na chuan in hmel hriat tirna te nein a in hlui chu an lua mek thu le engkim an hmuh ve vek to thu an shil bok chu vele pilusindai chuan a poilowe an hmu vek to ti in a feiris thian te chu a ko chuak ta ni ei turun pe kan tum chu lusindai chuan ei lo turin alo khapa a chan po feiris te ei tur pek an ai ani vai chuan mishing cho ei chakna an nei to ngai lo ni om takani lekhabu an han phor chuan lusindai chu a hlau thong ema in nun na ta na poi thei ania sin alo ti Jereta chuan a puina adil zuya lusindai chuan apa chanchin chu lungchet takin a shilta ni chungkwa po ngai sakman lovin apa chuan guidebook a boy puina lama anun poma hlan thu a soya apa chuan potion a Hmuchhuak mangin anin veng him tu tur pa mangin rinbial chu asiama lekhabu ero ti chiat a phaltlat lawani ome chuta lusindai chuan engma shelovin rinbial pona chuan alowin fiama goblin te chuan an ron beizui apa chuan a ron pui fata rinbial chu chhuwa san lo turin a shilbok chuta Lasi te Lalram veng him tu seals te chuan goblin te laka changin Arthur chu an ron choi bo ta daya a chan po an Lalram thuruk tam tak a hai chhuwa wangani mei chenau pang lusindai chu apa laksak ani nuwa khohar le mal takin anon hmangzuya apa azon nalama goblin ten abanan hamthler sak chu mi te chuan in tha atuma nga yin helai hmuna hian anom tirta aloni apa Arthur chu aladam nge yarin thule ani chau chuan apui thei tur thu asoibok chuta le goblin te chu ron lang thutin lekhabu phek chen khat chu an ron pot thlalok mai lusindai chuan chi manga alo the vele an bibo ngala an nu Heleni aron thleng zui ve bok an hokonga chuan an nu chu thil zia shil ngial tuma se Heleni chuan in chhuwa san in du wangani kha ti in avin zui shepa Jeretala chuan hei wang hi lom kapa pona kal san che thil shil che tumpon ingai thadu ngai lo ka huwa che ikyanga chen po ka du lo atilet zek le ngal Heleni chuan nalama akir san le a in chung lama timble te ka thuron angin Simon a chuan tomato sauce pek na alo thok ve mol bok Jereta hna chuan lekhabu aken da yawang khan an lo chhuwa chal zui goblin kem lama Margaret chuan lekha phek an po thla ka changin rinbial an paltlang thei dan tur chu alo chiar fu hlau mai le Jereta hna hok squeal chuan Margaretan circle lu tlang dan asia to thu aron thlena thangkan lo kam ve nge yangai aron ti an mitwarnan Mallory le Simon ate chu chila chak khum ve le bok Jereta chuan apa chu aron kal nge ala bei sei ve changa Mallory chuan she tak chungin an pa chuan midang anei to thu ashil ta tol mai Jereta chuan a she thiam lovin aril ro ana tak zet mai man an ni box si lo chuta Jereta chuan Arthur an zon chhuwa theinan Griffin kau chhuwa mai chu chaberin a sheta a chan po Arthur chuan aran ang maya alo khoi ngam to ani ti lekhabu chuan a inziak ani lekhabu thu inziak chu a cham hnuwa thil nung danglam tak mai chu aron kalta tak mai ti chuan an pathum chuan a chunga chuangin van sang taka a thlo pui ta fua a rei tak an thlo hnuwa vurtlangin a hwal kha vek sil chho chen na mun moi tak chu an va thleng ve theita Arthur po alo ladam tak chuni in Jereta chuan tu tenge an ni le
a fanu Lucinda in aron tir thu te chu a shilta a Arthur chuan tuk in maya po ka fanu Lucinda nen chuan kan la om dun renga lom alo ti heu mai kum som riat zet aliam to ti a han shiat meu chuan a hoi haina sa hle Jereta chuan boina an to mek thu le khabu an ti chiat theinan chanpui turin angena ani la chuan he le khabu hi kanun pomani sin ti in alo phal der lo Jereta thinrim chuan he le khabu wang hian ifanu po in mal takin anuna man pha sin ati khum ve bok ma se le khabu chu an han en chianga timbal taka khan alo thlak dei chuni in chuta Arthur chuan ka chanpuina imamo re reng hleinem Margaret du ber chu nangmani nei vek tolom le khabu chu nangma hi ini ti in a fuite te a Silsten ama anga an shen ve lo nan le khabulem mang chuan a inzar boy tir te a chuti hlan chuan Jereta te unau chu an thlok khole theita ni tlailama annu na thokron ho chu goblin te chuan an ron ti boy le tangeya Helene chu chi aina sa hle in lungbial an han man tir chia chu Theihloh zia a hmuthiam ve ta chawani dar thalang zong zonga chuan chi an phul khat veka manro an nei ang an lek chuak bok zanlai full moon ani vele Margaret le a thui shwai te chu circle chunga an ron lut thei ta tlat mai le noi lama changin in chung chu an ron lut chila Jereta te chuan tomato sauce chi le steel te nen an thei to pin an lo beilet ve chuta Margaret chu alan dan chi bai om tak nen a ronin larta an lo plan lok angin chaukalama an tlan chewat wata birudialin goblin te an ron lu fele an bom kam chu lo ti puak durin tomato sauce chu an lo hongang aniang an taksa them hmuh tur po om lovin an tuiral ta vek mai ni chuta Jereta pa aron lang hlol mai Jereta chuan apa nena kanin biak nun ber chuma ithil min shil tum khai nge ni alo tia apa chuan ka mangai thu che soi ka tum mai ania engthil nge ni ti pa a lekha bu la ka tum chu Jereta chuan I chana diklo ti pa in a vit ta pop mai le a chan po apa lem chang Margaret ani ti chu alo hai ozong lo lekha bu lak tumin Jereta chu a zui chiama rul lian zeta a in ti chang zui Jereta chuan in chung chip lama a in chho tir te a bantlanga in hamtang chok chungin Hmuchhuak chu ava signal le chuta le khabu chu a the phaidor le khabulak tum Margaret chu sawa a in ti chan vele sawa sa tui ti thingkung alo biru Hmuchhuak chuan alo dol ta dai mai ni chungkwa a an chan rol na zara miswal ho chu an ne theita Jereta chuan anu hne na ngai dam adil mola apa hne na ompo chu adu to heklo ti chuan an pilu sindai chu an shwai ho le a chian hlui timbal takanen po in tong le in kapa chu omve se chuan I thok chalutuk ati nge yang che atia chu thu chuan timbal taka chu ati lom ve hle chuta an be seilo dewin sils te chuan Arthur chu an ron shwai hlol mai pilu sindai chuan amu mangemo ati hiala kum somriat paruk zeta upani to ma se apa ahan hole chu no pang ang main ala pang chang ema apa chuan magical khovel ringot abuai puina lama afanu hlutak alo hmuh mai china wang khan ngai dam adila pilu sindai po in ilo kir le a kangai dam vek to chelom alo ti ve bok ma se Arthur chu cham len thei ani silo Lucindai chuan kapa min shwai ve to sok mai ro atia ti chuan apa kut chu achil vele mei chenau panga chang le in midang hmuh lai ngei chuan in kwa rial chungin an kal liam ta ni